hemi tanu fa hi hunrai tak chung chu hero ma hian khung ani towa anu hi kumsari chung khung ani towa a fa hi kumnga chung khung ani to ni om zia chu hemi pano pangte mai hi apian tinga tang to in khung tlat ani tina ni pon hmel po an la mungai rawa a chan chu mi pa pakhat sual tak mai sarang mai in atan tiang tlat mai ni chu tiang ani wang chuan heno pang hian khovel pon lam sualna na sa zia chu yang ma khriat nei rawa kumsari diam ta khan anu chu kumsom pasari mi lak nen kitna pania helai huna hian khum kal khum ni ta ni ti chuan heno pang hi apain alo piang ta boka asam hi me chiang mai na seya a chan chu anum na roma hian bakche om tlat lo ni aman tu hian khriam khai thil engma anu che tu bok hek lo a chan chu anu hian a fapa hi atina du mayang ti te lo wang ne ma na aman tu pa hi zana kon kal thina e tu te kon kenga ti chuan du to kin henu hi a khosak pui bok thina anu hian a fapa chu thom hada na bo ma amut bo ti da izela a chan chu an chunga thil thleng dik tak chu a khriang ti a lo wang te po aniang nitin a fapa chu le kha te jotiga eksor te lak puya andin mun dik tak a soi du lem lo ni a fapa himna chu adu beka an lu chunga ong te takte oma chuan tuk tin hian theito pin an au thena a chan chu tui motalin an au thom lo fria se adu wang te poniang ma se anum no rom hi sound proof ne wangin be se angin tu man an ron khathei si rawa tum khat chu chu pa chu a ron kal leya ma se no pangtan vitamin ron keng lova anu chuan ngatinge vitamin ron ken lo kan e thasi rawa no pangtal hi chuan vitamin am mo sin te na soya chuda chu pa chuan an na tonga an bana wangin thlakong chung na tho tu mo mala nei rawa poisa a in te ro tan to ni tina soya ti chuan a thina thok thuda kutan in thak threlani an mut fel no chuan mi pano pang chu kan thoba anu bula mi sual mu hil chu a han thlek wangwanga ti lai tak chuan chu pa chu alo hanga no pang chu han khoi han tuma ma se no chu lo hangin a fapa chu a kut mor poa a khoi lo nan chan hima tuma ma se chu pa chuan lu kham chuan a maya nem betin anun na chu lo thon omina siam ta ni ma se anun na chu le em lovin a tha vele maya ani dang le chuan chu mi tanu fa jing tho chu garan an nei lo ti an khatheya kam bisol pa khan an line kat sak nge nianga emo bila pe thei ronga an line chu kat ani te po ani ma na hitak tel lo chuan an room chu avot em maya inti lumna dang om hek lo anti thei chun chu thom no hak bel tro chu ani mai chu mini chuan anu chuan tlan chu dan to chu angai tuan na sele zual khop mai afapan hena chuan anum na khovel pon lama thil thleng chan chin chu a khil talek leka hero makal nan tlat anni dan te chu soitona ma se be se do ang devin no pang chu anu chunga chuan rung oi lovin an nel boy ter maya a chan chu anu chuan alaka zep tam tak lo nei ni ti chu a khria alung oi lo ni anu chuan hanzil ai chuan eliam mai chu athlang ta zoka blanketin in tuama thudang an soi da khri thei to lo ni chuti ni taksia chu no pang chun in fiam pui tu ani ta chuang si lova a botol ken lai chuan in chunglam chu han thlir vel mai maya ma se tun ma ala mungai lo khovel thara mu thei ta tat maya chu van tum pol gai mai chu ni tun mai in awmani ti po ala khrengai lova anu bula chuan a thil hu chan chin chu azot chiang ta ni chu kam chang alai nanu chuan anom na khovel pon chan chin a fa paina la khren ngai lo chu a khil chho ta zela no pang po chuan adong song thiam hlea nung po ni se anom na tanga tlan chu dan ko man na an siam dun angai don ta ni ti chuan an thuin mu thei ta an ma ne man tuan bum theina no pang chu dam lo der tu kan nu chuna ti ta
adam lo na subject chuan in en tiang tuwa pon lam chuan a chen so ma be se ni chuan ro man na chu hlot lin be se na nu chuan a fa chara chuan towel lum sa thatak mai chu adep ta sek maya ti chuan a mai chu ro sen tun thei do na ni anu chu a fa pam bun na bula chuan a in kom luak boka a fa pa ip te a chuan mi te tram pui dil na de kha azia sa diam chu ada sak boka mi tu po amu kan changa piang pe tu ken na cha boka ni gai lo ta nuwa chuan an ma ni man tu chu kan le ta chuta anu chuan no pang dam lo thu chu alo sei wata no pang chu han te pa alo lum khop maya ma se chu pa chuan zan lama dam doi klo keng don nia tin a soi ol sam et maya ma se nu chuan dam doi na khoi wata ngai ni ti chu soya angen bokani ma se chu pa chuan rai ma te dawa anin nel boi chu chu ni maya chuta chu pa chuan engma soi boi pe lovin a chu san le ta mak maya engponi se an plan pakhat chu a lo tling lo ta phot ani zan khoi in atropa ma se plan danga ngai to chuak le ta ni a fa pa chu thideng tu rin atita a thi meu chuan phum tu talin pona lak chu a be se ni ma se chu khek chu a fa patan po a se khopang thatakin anin ziotira a to pa chuan thideng tu le tuam phui tlat po a om thei tu chuan a fa pa chu a in siam ram vet a thei ta ni chu mai ne lovin a tuam na tang tal chu dan le kar hnunga a phurni poin tlan chu dan tur zong zong chu a thiamang tokin a ziu tir ve bokani anu chuan a fa pa chu a mu top na ber tur ni na ngai man nge nge a ku angoi ngoi me a chu ta kong kalama thom an khia rang takin a fa pa chu a tuam tran ta chu mi sual pa lo lu me chuan anu chu lung che takin a lo drop tua ka fa pa thi ta ti na awa chu pa chu thong khop maya che than lak mai dan tur po athiam lova engpo ni serin thlna nei lem lova ma se top nan chuno pangmel chu mu ve a han tuma anu lung chedak chuan a phal lo na samaya en lui chu tum du tabik lo ni ani chuan rawang chu lo la nge atia anu chuan chutin khola ya phum rengot ka phal hle ne ma tia katan chuan ala thilo tin lempo achang thiam khop mai abu ro ka ri em awangin chu mi sual po chuan an plan lok sa ni yang ti rin nai ma nei lawa anu soi piang chu ni e ati ve zel khri maya nakin de wa chuan anu na tra ri tok ta mo ti om vera chuan no pangan tum nu chu pa chuan a pum chuak ta pon a chuak pui ma che chuan a zial no ong chung tang chuan anu chu a ron mel ran maya mit meng mangin anu chuan ikuta kain ngadan nia o ti om tak hian anin en liam ta ni apian tirata pon lama achu awai khatna ania no pangchu azam khop maya thokala hamhama azam deu nge ni misual pa po chuan a khem han thela ma se mithi angin a om zui thele ta kham ani ti chuan chu pa chuan pickup truck nunga chuan ada a phum na tur mun lam chu pan pui ta ni chutia ma dorin soi vel ka ka chuan no pangchu azam khop maya ma se anu thu sei kha khria ti hlotin nge yangai ni ti chuan an tin tin mo anu tuam na tang chuan ta chuak ta van lam han ena thingzar kal zuzut mai ten a han mu chuan makati em maya engkem mai chu avoi khat mu na vek mai ania tuna chuan anu thu sei jong jong kha thu dik vek ani ti po a kha chiang le zol ta bokani ti chuan tlan chua han tuma ma se thil mu tam tak chu mu no mati em awangin motor tang chuan thlawat tur ani ti po alo mang hil der mana khovel pon lam chu alo moin lo hunom em mai sia han har chuan no chuan mi sual pa chuan a ron hu man ta tat mai motor chuang takin ti to pa ma se no pang chuang takin zuang thawe boka atlan nga to vat maya ma se chu mi sual pa chuan a ron phanai le zela no pang chuan mi pakhat uilo kai chu asufu pala atluwa mi sual chuan a ron nang sing le ta ni chu uilo kai tu chuan oho ka ti pallu tuk tia tong kam moya piang lum lama han tum lai chuan chu mi sual pa le no pang chu an ena
rin lel ngok na ani tatat maya achan chu naupang chu ti luina in a hnuk le ta a trapna satamai boxia min trampui ro ti na auzi boka naupang chuan le kha chu pek a han tum boka ma se chu misual pa chun rang takin lak sak wat boka chu ui kai tu chuan ani theina kheta lawa police phone tawat maya chu tiang ani tak noi sia chuan misual pa chun naupang chu a thla ta nge ni rang takat lan bo chu a fin thlak zok ni na khria naupang chu ni kho khemang lovin le a chuan a let ta dek na ya ro ron sura ma se chu ui kai tu pa chun naupang le dang mai chu boi puya police lo thlen thleng alo nga ka a ko hak chuan naupang chu khu boka ti chuan police lo thlengin naupang chu motor a chuan an pum lu ta ni police chuan naupang chu pomin enge thilom zia ti han zota ma se naupang chu a hlo em awangin engma mu malin a soi thei lo ni police chuan zo na zo zela nui nei em ti a zo chuan naupang chuan o nei ti na chang theya ma se nu hing chu alo khemi alo maya khoya nge nu chu a om ti po a soi thei lo police chuan do thei takin zo na dang chu zo zela in omna chuan tukver ang zat nge om ti te ni eng ron lu thei em ti te zota chuta naupang chuan thobeng ver tak mai a ron sei chuak ta ni an omna rom chu phui vek ani ti na soya entin nge ron tlan chua thei si ti nan zota an omna rom atanga a chua thei dan anu ne na rom han nan siam dan le a chuan na pick up chu voi thum lai mai dinga voi thum adin na chuan a zuang thla a phu tu pa chuan a mu tak si dan te chu a soi ta vek maya police chuan naupang thu sei zong zong chu a khe thiam ta ni a soi kalmang atang chuan anu omna tu romang in chu anum na tang hlavak lova a om don ani ti te po a khe thiam thei ta ni chulai vel bial chu rang takin an han tak phal ta vat vata nakin de wa chuan naupang soi ni thei om tak mai chu an va hmuta ni rang takin an va pan ngala naupang chuan chu in chu ena a khia to nu ang khop mai en chen do wangin motor kong khak chu nama chua tuma chu ti lai tak chuan a hmu fo thin anu chu in atang chuan a ron tlan chuak lai chu a hmuta ni nie police ho chuan chu in chu lu chuain anu chu an chan chuak ta ni anu chuan motor kong ka chu honga lung chetakin anin kuwa an trap dun ta hom maya an sal ta na hmuna tang chuan an zaren ta ni kumsari chung rom pakhata kal khum an ni hnu chuan zalen na an hmu ve ta ni chumi hnu lok chuan misual po chu police te chuan an man ti chu an khele ta zela ma se khovel pa ngai han ma chon chu an ni tan chuan har sa to khop mai a chan chu naupang chu kumnga mi lai lo ni ve towa tu ma a bengam lova azak em vek maya anu chu arukin thila khil thina chu anu chuan a sei chong le mai thin api chuan a sam chu tan sakatuma ma se adu lo na samaya a chan chu asam chuan chakna a pe ni na ngai ta mi zong zong chuan an duatin an enkol tha em maya tum khat chu apu chuan atupai na enjoy deuh thina ni ti chu a kheta chu kam chang ala in apu chuan ei tur te pe a belem leilowa ma se no pang chuan azui ta zel maya ti chuan nakin deuh chuan avoi khatnan apu hne na chuan ui anayem ti na zota chuta apu chuan neye ti in thata ken changa chumini tong chuan zoi zoi na tong du veta chung kwa chuan atlang nel tatel tela ma se van doi thak takin anu chuan depression anei tat maya athina chesote me maya atle ngo lai thalak te chu han thira anun kal to wang chuan khreom tin na satak mai nein engwang nge hetiang hian ka chunga thlen bik tin a boi tran tlat maya afa pain phone enri te chu angai theilawa min timu theilo tin a hau ton ton zel maya no pangpi chuan anu chuan hau dona ma se anin nel boya
kidnap ani chan te po ate onlaya an ngai saktok lo wang ani tin anu le pa te chu adem hial ani chu tiang ni to nak lai chuan ama interview turin chin bumi ten lo kala manin ti hlum tumna te nei thrinam ti te ngati ngei fa palo pian lai khan enkol zui dowa thi tu wai nu chia mai lo tiang chi te agal ko ti boy tu zona tam takan ron zota ifa pa hi apa dik tak i khilang em ti te chumi zan chuan manin ti hlum tumin dam doi tam tak ei ta nge ni ma se bathroom a luak thong chu a fa chuan khriain avakal wata anu chu ni kho khelovin alo omrang to ni chuta kanu hit lu nia tina au ta chiama api le pu te lo kalin dam doin laman pan pui ta wat maya avoi khatnan a fa chu anu tel lovin api le pu te bula chuna omangai ta ni ma se pi te mangai na chu dong na sem em maya no pang chu lo thang dik chho ve zela tuna chuan thenom khoweng te poin an be tong theita ata tur leo leo ui te po apu chuna le saka uinen chuan ni leng in infiamin atlei pui thrin khop maya ma se nu chu rel ko lam pang doktor ten an enkol dei wangin angai thrin khop mai anu thalak lui te chu ena chuta ngai to na thar nei ta asam chu tan adu ta ni achan chu asam chu achakna ni na nga ya achakna chu anu hena pek adu ni asam chu anu hena pek chuan anu chu lo that chule thei te be se ya api chuan hlim takin atan sakta ni api hena chuan kapi ga mangai chetin avoi khanna na sei chuak ta nge nge a chumin hu chuan thren omno pangten in fiam puya ten on som tana hlim takin anin fiam ho ve theita ni chumin hu lok chuan anu po chu aron ho ve le theya afapa mi pano pangpa ngai ang meya an hanin fiam ve la hu chuan aglong po adam ta song song mai afapa hena chuan ithil min pe khen min ti chaka kadam chuak thale theita ni tin asoi nge nge ni chu min hu chuan engkim chu a thazong in akal chho zela lim takin an nun chu an mang chho theita zela ni atom nan an tan na rom khan bat lo leya afapa chutle min alo lian ve deuh towa khati hun lai khriom lo tuk po kha a khet chuak theimu mal meu to lo ma se an thuam hoda na hluite am mut thin na te chu han mu chuan a khet chuak ve la theita atop nan chulai hun chu an mang tha ta wang wanga chulai hun mai poni ravin an thin lung ka nan tlat ani na chu chumini tang chuan tal chuakin an zalen theita ni sung nay la bin sắc mê la môi dâu lâu a mê la chia chi lâu a du big lâu sil phê man tàu la bin căn môi dâu lâu